tun tu mai chuan phone Nena Inkungkaih sap Ṭawng kan sir ho don ani phone kan piak la I o Ṭawng chu chu ania tia sap Ṭawng kan sei du na khanin you are breaking up ti mai tur ani I o Ṭawng chu chu ania hello I hret haye tia kanin ti thin na khanin kan mang thai ani you are breaking up omje chu yo Ṭawng chu chu ania ti na ani mai ni hei hi achan angel ngana walak lo tro you are breaking up yo Ṭawng chu chu ania ti chuan ka phone a muang tia suina khanin my phone is lagging omje chu ka phone a muang kan ti thin ani ma se ai ami Asia chuanin my phone is hanging te kan ti thin ta amar chu sapo tak hian hanging hian manglo ani my phone is lagging I chuan ka phone atang I phone kha lo tang che chu ta ti chuanin my phone keeps freezing ti mai tur ani my phone keeps freezing kan phone atang ni pon lom thau tur achan chu do thaina kan sir pha ti na ani mai ni ale po chu ni se ka phone muang ti kan suina khan my phone is running slowly ti pon kan mang thai ani antina I phone kha meta app te po ni se muang changin satelang mai khan muang changin na tho khatinga khanin my phone is running slowly tin kan mang thai ani hrithiam ti chuan ka phone atang tia sap Ṭawng a soina khanin my phone is stuck omje chu app te kan meta emo video te kan ena kamya kan phone te tanga me thailo nga khatiom na khan my phone is stuck kan mang thaya ti chuanin my phone is stuck ba ka hianin my phone is frozen emo my screen is frozen ti te pon kan mang thai ani hrethiam tro seichin my phone is frozen ti mai tur ni ka phone tang te kan screen te atang ani chonin frozen kan mang thai ani stuck my phone is stuck ti pon mang thai ka ti kha ti chuan ka phone battery a zo chak lutuk khati kan soina khan heting hin kan soi thai ni my phone battery drains quickly ka phone battery zo chak lutuk ti na ani mai ni my phone battery drains quickly I phone battery zo chak ve a zo chang ni chonin a thar thak tir fat ro a zo har to mayang okay my phone battery drains quickly ti mai tur ani har salo tro ti chuanin to berna tan ka phone char lu lo ti kan soina khan my phone won't char omje chu ka phone kachara ti sun alu lo khading an soina khan my phone won't char ti mai tur ani hrethiam tro ole he video hi try ti zok te ni chuan mi lo share sakro kalome